te pawh kha a awm thei a, engpawh ni se Mizo Kristian kan ni a, kan tan na han leh Pathian hian a inkawl tir te kha kan tih tur a ni a, chuvang chuan kan ding phawt mai anga lo kal tur te an lo kal zel tho ang a. Tichuan hei vawiinah hian upa i siam a. Lung leh tur leh Lianzela lung kan phun dawn kha a ni a, khual lam atang te leh tual chhung atang te kan han kal khawm tan a, helaiah vanduai thlak takin veng chhungah indawt hnai takin helai hnaiah mai hian thenawm hnaiah hian thihna ten Khan zara kan tum lawk hauh loh ruahmanna tel lo khan veng chhungkaw inbuaina kan han tawk a. Kan hre vek mai a, YMA ah hian chhungkaw hrang hrang kan innghat a, chung chhungkaw hrang hrang kan inghahna ah chuan a t-shirt te leh a khuang thleng pawh khawrin lamah nen kan inchuh buai deuh tlat. Khawpin helai vel hnaiah hian chhiat kan tawk a, helai hnai te te hian in thum laiah, chhungkaw thum laiah khan chhiat tawk te kan han awm a ni a. Khawnise thil kan ruahman ang tak tak khan kan kal thei lo tih chu chiang a, marawh chu Kohhran hote leh chhungkhat leh laina hnai te tun hun leh darkarah hian tiang kan han thum khawm a. Zai hun kan tiang te a lo nih tawh si vangin tanna hun te han nei phawt ila. Hei keimah mi hmalah chuan upa ti Siama hi inhre chiang tak mai kha kan ni a, biak in khatah kohhran khatah te rei tak kan lawi a, tual chhung kohhranah te mi tangkai niin Area Baptist Council-ah te Kan Serchhip ABC ah hian Serchhip hmasa ber te kha a ni a, khatiang te a nih avang khan a lunglen thlak hlein ka hria a, a fapa Doctor Zalianzela ni se fa te ang mai a kan en mi pa ve mai an ni a, hun lo lutuk ah ti hian mual min han diam san a, an ngaihawm tih bak kha vawiin an sawi theih kan nei lo a, a lu sun chhung te tan pawh han kuai deuh viau na ni kha a nih laiin lungphun ai chuan rilru te han intipak deuh ila Pathian lam pui ila, Lalpa hnenah inhlan tlang ila, Lalpai vel tlat te awm tih kha helaiah a hruaina angah hian kan tan a. Hei Pu Thuama awm tho a, kan zai kan khuangpu tur ber lo la thleng lo mah se, a zai te chu kan zai thei tho vang a. Engpawh ni se, Pathian hnenah inkawl tirna te kan nei phawt dawn nia. Chumi hma chuan hei khual atanga rawn kal ka han din tir chu ka chak deuh na a, ka din tir lo mai teh ang che u. Ding tur awm tak tak kha in ni deuh vek mai, hei tual chhung lam phei chu kan awm barh lo zawk rih a ni. Chutiang karah chuan khual atangin rawn kal tha em em mai a, in rawn tuam mawi, in za vai chungah lawmthu ka han sawi a ni. Kei hi Upa Ar Vanlallawma ka ni a, helai tual chu Kohhran ah hian Kohhran Chairman an lai mek a ni e, ka rawn sawi a nih chu. Chungtang lam te, Thawkzawl lam te, Lunglei lam te, Aizawl te khan chhip hlir Zote tlang hrang hrang kan fuan khawm tawh a. Ka hmu mai a pawhin kan hria cheu a, inchungah lawmthu ka mimal tak pawn kan sawi hmasa a ni. Pathian hnenah inkawl tir ang u tih ka ni ta. Lalpa chhungkua rorelina ruahmanna hun engemaw deuh lai atanga lo ruahman chu venain a takin kan han chang ta a, kan upa, Upa Tih Siama leh kan fapa Doctor Tih Lianzela te hriat rengna lungphun mi a lo ni ta. Kan ruahmanna chuan dar 11 ah zai tan ni se tiin chawhnu herah hun serh te hman ni se tiin ruahman engkim kan ti ve e. Mihring ruahmanna tih chu i tel loh chuan. Engmah a ni tak tak thei lo a hlawhtling thei lo ve. Chuvang chuan kan program ruahman tawh te i ropui nan min nem hneh sak la, mal min sawm sak la kan duat chutiang atan kan ruahman zawng zawng i khawngin a kutah tangin kan rawn tlan a. Theihtual chhungah, veng chhungah thihna ten thla a zar a, kan ruahman na engkim a fel hnuah rin lawk loh, beisei loh, kan duh loh tih nei thla a zar a. Chhungkaw tum laiin helai hnaiah hian chhiat rawn tawk a, chungte pawh chuan kan programme hi thui tak min bawh buai ni pawn a lang a, eng pawh ni se Lalpa vawiinah hian he lungphunna ni ah hian nang chu chawimawiin awm la, i mi helai lo kal khawm te hmangin nangmah leh nangmah rawn in chawimawi la, kan lusunna leh lunglenna zawng zawng te pawh nangmah min hleihtirtu atan mal min sawm sak la kan duh a, i khawngaihna kutah kan rawn inkawl tir a. Kan lo ruahman lawk zai program te pawh i ropui nan kan ti a, nangin a min hruai a, min awmpui chuan engkim hi tawp. Chuan kan zingah nangmah leh nangmah rawn in chawi mawi la, mimal tin te hi i ropuina hmanrua ah min hmang la. I fak hla nangmah kan chawi mawina tur te hi i ropui nan min neih sak la, mal min sawm sak ang che. Tlang hrang hrang leh mual hrang hrang atangin heng hun ngai pawimawh lo kal khawm te, dam leh him taka an lo thleng te, chhiatna leh harsatna te accident tawk lova dam taka i rawn hruai then avang pawhin lawm thu kan rawn sawi nawn leh e. Vawiin kan program pumpui hi ropui nan chauh lo ni sela. Lal Isua Krista min chhandamtu hmingin kan dil e. Amen. Tikhan Putluang khan khuang han chang ngawt nghal mai la, kan zai chhawng a, khuang phu tur an lo thleng a nih leh a tur kan inthlak leh ang a. Chung chuan eng emaw chhungkua ni emaw han ding duh te pawh kan awm thei e. Khang tan khan inthlahrun na tur a ni lo va, amaherawhchu chumi nih lai chuan a tawi fel thiam deuh erawh chu tum theuh ta ila, chuti nih loh chuanin midangte kha an chep lutuk ta ang e, ka tiang khan kan rilru keimahni theuhah khan insiam thiam ta ila a tha awm e. Eng pawh ni se zai tam phawt mai ang u aw. pa Zahnuka hi a naupang ber a nia, chungte chu kan sawi kai duh a ni a. Tichuan keini unau hi kan awm ve piah a, amaherawh chu naupan laia boral duh duha tual lai leng thei an nih tawh hnua min boral san te an ni a, an hming han tih rik ve hrim hrim ka duh a. Kan tu kan fate hianin a hriat pawn hre ting kher lo thei a, kan unau zinga upa ber hi Lalbuatsaii a ni a, Chhipphir apiang a ni a, tin a dawtah khawvel thanga a ni a, ani pawh Chhipphir apiang a ni a, chumi thlangliah chuan Rohming thanga a ni a. Chuan Rohming thanga chu Zotea piang nimahsela Zotea tangin Chhipphir a hlet mai leh a, ka pa hi Huzentuin kum 30 i tling hma chuan fa nei mah la i chan zel ang a ti a, a kum 30 kumah hei vawiina a lung kan phun ta ka siam a, hei hi a rawn piang a, tichuan Zabiaka pa Zasiama hi min chhangtu chi a ni a, tichuan Ka nauah hian Zahlupa a awm a, chuan kan naupang berah hian Zabuangi a awm a, keini hi kum tlangah sawn kan awm khawm a, chungte chu kan sawi kai duah a ni a. Tichuan vawiina lung kan phun Pi Zalianzela te unau pawh hi kan unau zah chiah mai an ni a, pasarih An ni ve a, pahnih te chu chhip hlir an awm a, Zamingthanga leh Zamingliana an ni a, chumi hmaah chuanin Lalmingthangi hi upa berin kan hria a, tichuan a dawtah Zabiaka hi a ni leh mai a, tichuan Zasangzuala a ni leh a, chuan Zadingliana a ni leh a, chuan Pi Zalianzela a ni leh a, ni pawh hi kan unau zah chiah a ni a, pasarih tho a ni a, tichuan vawiinah thu tam sawina hun vak a ni lo va. Khualkua leh tilai khaw chhungah kan thenrual tha kan u leh nau kan luphun kan u leh kan fapa lungphun min rawn hruaiawmtu zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi ni sela. Tichuan a hmingin tlai lamah hian chawlhi te kil khawm ila kan ti a, chu chu Kan lungphun min rawn hmanpuitu zawng zawng te inkilpui vek turin kan sawm chu a ni e. Chu chu ka sawi theih tawk ni mai sela a tha awm e. An hnena cheng ve turin khawvel thil te chu kan la. Kha ka hma ding pu chhungah khan khaw hran hran atanga kal te an sawi a, keini khua min hmai avangin din ve a thain ka hria. Kei hi Thangbuaia a upa Thangbuaia BCM khawlai lung a mi ka ni a, hei Lunglei lam atanga kan pastor kan senior pastor te pawn lo lang niin ka hria a. Ropui hle mai. Kei eh keini khawlai lung atanga lo kal te leh nangni tam tak in lo kalna chhan te he chhungkua nena kan inzawmna te a in ang vek lo ang a. Keini hi lehlamah chuan Pu Siam atana khaw pawimawh tak mai kha kan ni ve a, a piantharna khua kan ni a ni. Khawlai lung hi khiti laiah Baptist Kohhran te dingin hun rei tak khiti lai hmunah a awm a, tichuan min han pem san a, min han pem a, min han chhuahsan hnuah pawh a rilruin min pem san chuang lo va, khiti laia Hmun danga awm tawh hnuah pawh tilai kohhrana a tih theih ang ang hi a la rawn ti ve zel a, hei tuna kan sacrament dawhkan ang te pawh khi a fapa Sangtea hmingin hei hi tiin heti laiah Serchhip-ah mistiri thiam tak te lo siam tir a, an rawn dah chho a, hei hi Sangtea hmingin lo awm ve rawh se. A ti a, chu. Nge, hei kan hriat loh kan hmuh angin vawinia kan u ka thianpa ber mai leh a fapa naupang ber mai lungphun te kan han thleng te kawng lehlamah chuan a lungchhiat thlak a, kawng lehlamah chuan a lawmawm bawk si a. Tiang inthunna kan buatsaih thei te hi lawmawm hle in kan hria a. Hei Zabia ka pa nen hian khawlai lunga an rawn awm tir atanga inkawm kan ni a, kan inbel chiang viau thin a, kan inkawm tam khawp mai a, khawvel a kan chen ti mai ila, khawvel duh dan anga kan nun kan hman lai te, A sawi chi pawh a ni chuang lo va, ka hlianga inchhawn thin te kan ni a, tichuan hei hun a lo kal a, mai ila Samariat leh Sangkatapuai Samariat leh panga niin ka hria lai khan Baptist Kohhran Aw riak riak ni lo a kan hnu kum a kham aw. Khatah khan an hming te la khawmin Baptist Kohhran din turin hma a la a. Turin Lalpan a lo hruai hmasa lawk mai a ni. Kan la inhmu leh dawn. Pastor pakhat a thi dawn a, a fapa te pahnih A u zawk a chibai a, Mama ri lo te tan mang tha ti a, naupang zawk a han chibai leh a, Taite, kumkhua tan mang tha ti a ti a. Naupang zawk chu a tap ta a, Ka pa, na ka u lem rei lo te tan i mang tha a, Kei chu kumkhua tan min mang tha bik hi ka pa reilo te tan min mang tha ve rawh a ti a. A pa chuan e nang chu i piang thar a i u chu piang thar a nang chu i piang thar ve lo kumkhua tan kan inthen tawh dawn alawm a ti a. A naupang zawk chuan e ka pa Lal Isua Krista chu Ka lal leh ka chhandamtuah ka pawm e, ka pa rilute tan min mang tha ve rawh, a ti a. Kan hming ve reng reng tih ang. Kan Pastor Pu Rausawnga te kan hmu a, ka rilru a thar deuh khawp mai a. Kei hi khawlai lung PC Zahura, upa PC Zahura. A in chi bai lawk teh nge nge na. sawi lan hei kei hi khilaia hei pawisa siama sarkar hnathawh lai khawlai lunga rawn awm lai khan hei mihring unau inmak patawn a inti mai a tunah chhip phir atangin kan chhut a tikual tawi te atangin kan han chhut a khatianga inzawm ta tlat mai kha kan ni a, vawiin thleng hian chutiang ang chu chu kan ni a, hei hmania a lungphun a hun tawp te kan lo hmang chu ni ta der mai a, hetiang ngaihtuah hi chuan mahni lawk kha la nia sangkhat zakua 80 leh tih bawr vel lek kha la ni a, amaherawhchu rilru ah hian a hlui thei mai lek lo mai a, 1988 khan mihring lama kha tia inzawm tak kan ni chung khan lehlamah Kohhran thilah tih khawlai lungah te Baptist Kohhran ho kan han inhmu khawm ve a, kan inbim ta kha a ni a, chungah pawh ani hi kan hmatheh kan pachal a kan neih kha a ni a. Nakumah hian ka riat ni dawn a ni. Pension ta pawh a rei tawh mai. Hei helaiah hian ram thar te hei te hei pastor Puia hi bawngbawn a awm lai tangkharin kan in chhan chho tawh a. Bawngbawn a awm lai chuanin Lunglei atanga haw thla hi vawksa hi a lei thla thin a, tizan emaw le pui haw ka tia pawh hmun a vawksa ei tur vang em alawm tih ka ti thin a, a hei kan naute ho kan rawn bawlpui te ania kan sawi vawr vawr a ni chu kei hi Lunglei veng laiah ka awm a, chu a 2010 ah kan sawm tawh a, tunah hian hei a rawn kalpui te hi han tir leh teh u Pazo te kha aw. Hei hi awle tikhan tawk mai sela Bazawa hi Lunglei ah kan sawt a ni a, a siam a te vek a ni a, helai mi kha Pastor nupui a nih kha Pastor Zarte a kan Administrative Officer nupui hma nge nge a ni. Kan lo kal ho dal dal a, Lunglei rawn kal te kha min lo sawi lo chuan kha lo kha kan nei a, hetah hianin Pu Liau Bawm maw aw a dang chu ka hmu vak lo chu. Nia tikhan thingpui kha sem mawlh mawlh sela in in zel ang a, i kei hi Masiama te nen hian a nupui lam atanga chhung kan ni a, nupui Pekawmi kha kan nau a ni a. Kungi pa kha Ramchhuma Ramchhuma a ni a. Thingpui lai ka tuk ve leh mai thung e, a then thingpui lai an chawl a, thingpui lai hi ka tuk mai nge, chuti lo chuan hun hi ka chak zo tak ngial in ka hre si lo a, mi chi chuan ka lan dik thin a ti zel mai a, kei hi upa si tawng rul a, hemi. Aizawl lam atanga lo kal chho ka ni a, hei vawi hi a khawt thlak riau ka hria a, a chhan chu hei helaiah Serchhip ah hian ka nuihzat chuang i awm a, mahni lawk ti mai a thi tawh a, Zasiama hi hei ti hi tawh bawk a, keini pathum hi engkimah engkim mai inrawn zel mai chhungkaw thil thleng pawh inhrilh tlang kan ni a, a kan chhungkaw engemaw hlek a awm chuan ka inhrilh kual vek mai ni, ka nuihzat chuangin leh Zasiama nen hian kan pathum hi chuan a phir ang tlat kan ni thin a ni. Mahse hian an awm lo ve ka mal ta riau mai a. Ka khuai har riau a ni. Chuvang chuan a lehlamah chuan hei hei zawl lamah hianin siam an awm a, hei tunah hian nupui tha deuh mai an hmuh te hi ka rawn lawm khawp a. Chu bakah a zial te nupui fel em em mai an nei bawk a, heng te pawh hi kan tan chu la hlu em em mai a. Thingpui in a tlak zo lo tlat. Tein in ta na tan ka sai na te la ta to to ta hei kan la dom mek ani ole e toi te ni kan sai ne bung khat chang khat kan kan sai don ne toi khop bang kha lai nom deuh deuh kan sawi a tunah helai khaw lai lunga kan rawngbawl pui pa khan a sawi ang deuh kha nia tung lei atanga lo kal kha min hmai a ka sawi ka tung bawk lo a min hmai vang ka sawi a ngai ta tak in kan hre ve deuh tlat mai a awle tung lei atangin e keimah ka lo kal vang vang a hmun dangah kan nupal pa a rawn sawm phei a. Jesse chuan kan pahnih hian U Zasiama te mapa hi kan nia, kan ri lam teh mai nia. Sani pahnih kum khan kan nu min boral san a, keh hian an mapa hi an awm tak tur te hian kan ri chu mah ka siai khum lo tin ta mai a. Awle. Hei pastor tawngah a hlawm kan hmu a, sawm ve ni maw ka tia, a ni khan an sawm ve che lo te nia a ti nia ni hi pastor hi chu tawng tur hian hre riau a, chawp leh chil hian lawmawm ka ti khawp mai a, vawiinah hian pastor te inhmel kan hmuh tih kan ring pha lo khawp mai ang. I han hmuh takah chuan bualpui product te zia vang khanin a awm chho viau a, pastor tawh hi chu ka dawr zawm thiam vak lo mahse kha a sawi a, a lo awm e. Aw le, tawi te kan sawi duh tak tak chu Pu Siama te hi an hre em em a ni tin min hrilhna ah hian an tha a ni. Anmah pahnih te hi a nuam a, min duhsak ta bik a maw tih tur khawp hian. Awma sang leh tuka 84 kumah Serchhip ah hian kan thawk a, chutih lai chuanin khawlai lungah supply inspector in a awm a, tiang khan an inah kan khawp ta ho a, nuam khawp mai min duat a, engtin hi kan ti tlang a, tiang chuanin Zabiaka hi naupang te a la nia, an naute tuna Doctor Zela te chu hre pa lo tih hrim a, tlang tanah kan awm avangin. Zabia ka che nen hian naupang te an sawn thei a, mi hi a thlehlim em em thin a, vawiinah hetiang hun Pu Siama boral laiin hema ila kan kal hman lo a, Zela boral ila kal hman lo a, khawnge a thih laiin kan kal theih si lo va, lungphunah te hi chuan khawnge thih la chauh lo chuan min dang lo vang tiang deuh khan. Kal teng ka tia lunglei tan kalpui tur khan sawm zau khawp a, hau lawng lam atang Chawngthangi te kan duh em em hetah Hnahthial lamah kal a ngai sia, thiang a rawn lam phei a ngai sia, thiang khanin kal duh em em pawh an kal thei lo va, biak thei reng chan lo vang ka khawngaih khawp mai a, vawiinah helai hmuna hun han hman an chak ve lul nen awle tiang chuan hei a duhkhurna hun tha tak mai te kan han nei a. Hetianga mic ken ngai ang hi thu kan han sawi a, kan sawi tui deuh phei chuan lo theihnghilh hi a awl a, a range hi a hniam em em mai a hei, hnai te a dah chilh ngai chi ang kha a ni a, ka lo dahna deuh nih chuan min rawn tawk zeuh ula min rawn hrilh mai ula, kha kha thil pawi a ni miah lo a ni tih kha kan sawi duh hmasa a nih chu. Le hei. He a veng hemi in awmna hi a lang tlai hma em em mai a, he tunah pawh a lang tlai ta der mai a, marawh chu a la tlai lo va ni tih kha kan rilru khanin nichinah min zawt a. Tlai anga kan ngaih ai khan a la tlai lo ve tih kha kan sawi duh nih chu. Aw pawh ni sela ni e hei Upa Ti Zasiama leh a fapa Doctor T Zalianzela hriat rengna lungphun a Mizo ang zawng pawha kalphunga kan lo neih vawihnih thlenga ringtu kan nih tawh hnu pawha kan la chhawm nun kan kalpuia chu vawihniah hian kan lo hmang chho a ni a, hei phone lamah pawh mi an thut. tam em em mai a, thil ropui tak a ni. He hriatrengna lungphun a an mahni ngai pawimawh a, he hmuna lo tel zawng zawng te inhlu em em a ni tih kha ka sawi duh a. In ngaih pawimawhna leh heti lai hmuna in lo tel hian chhungte rilru a ti nuamin a ti hlim em em a ni. Kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk vek bawk che u a ni. Le tiang hian hun kan hmang anga i Pathian thu ka chhiar anga kan hunte Pathian hnena hlanna tawngtaina ka nei anga tichuan chumi zawhah chuanin hei chhungkaw lam atanga thusawina a awm anga chu chu a sawi tura anmahni chhungkua ina an an lo inruat dan leh An lo tum dan ang khan an sawi ang a, tin ka chah duh a chu inthlahrung suh u tih hi a sawi tur te khan inthlahrung suh u, in duh ang thalin hun hmang ro u tih kha ka sawi duh bawk a. Tichuan i chumi zawh chuanin ka rawn ding leng a, Pathian thu sawina ka rawn nei ang a, ka hmang rei lo turah ngai ila. Tichuan, eh, chumi zawhah chuanin hla hei thlan sa a awm a, Van hmun ropui hmangaih ram khi tih kha kan sa ang a. Chumi zawhah chuan hei kan pu Rev. Doctor Raltonga, eh, a ni lo tel a, kan hunte malsawmna a min ṭin turin Kan sawm nghal ni sela, chhungkaw lam deuh hlek mah ni sela, kan pu a nihna bo chuang lo va, tiang chuanin a nin hun chutiang chuanin min hmansak sela tha awm e. Le Pathian thu hmun khat a mi lo ngaithla ang. Isuan a hnenah. I nutra a tho leh ang, a ti a. Marthi chuan a hnenah, Nikin nia thawh lehnaah chuan a tho leh ang tih ka hria e, a ti a. Tin, Isuan a hnenah, Kei hi thawh lehna leh nunna chu ka ni. Tu pawh miring chu thi mah sela a nung reng ang. Nung apiangin Miring chu kumkhuain an thi lovang, chu thu chu i ring em? a ti a. Ani chuan a hnenah, Ring e, Lalpa, Krista, Pathian Fapa, khawvela lo kal tura chu i ni tih ka ring e, a ti a. Pathian hnenah i tawngtai chu, Lalpa, kan Pa, kan Pathian duh tak min hmangaihtu. Hei tuna kan hun hman mekah hian he khawvela mihringte kan nihna dik tak leh kan dinhmun dik tak, kan chatuan hmun a nih lohna leh he hmun hi kan la chhuahsan dawn a ni tih te a taka kan hmuh tharna tur leh Chumi lo ni tawh, chu kawng lo zawh tawh, kan unau, kan rawngbawlpui duh tak te, he Upa Ti Zasiama leh a fapa Doctor Ti Zalianzela te hriat rengna lungphun hun hun sera chu tunah hian kan hmang mek a ni. He kan hun hmanah hian thil tam tak mihring kan nihna zawnah hriat tur, sawi tur te, A awm ang. Nimahsela chung zawng zawng aia pawimawh leh nangmah ngei pawhina kan tana pawimawh i tih chu he mihring lam inhriat rengna mai ni lovin mihring kan nihna mai piah lama dinhmun tha taka min hlangkai a, khawngaihna avanga chan tha min chantirtu kan Lalpa Isua Krista chu kan hriat Tharna a lo nihna tur leh kan hriat rengna a lo nih zawkna turin khawngaih takin he kan hun hman tura hi min neih sak la, mal min sawm sak la, mihring lama lungchhiat tharna emaw lunglen tharna lam ni lovin nangmah lama beiseina leh lawmna thar kan neih tharna a lo nih theihna tura kan thil tih zawng zawng te nangmah lama min hip a mal min sawm sak turin kan hun leh Keimahni hi i kutah kan Lalpa Isua Krista hmingin kan rawn hlan e. Amen. Le sawi ang khan tunah. Chhungkaw lam atangin hun rawn hmang sela a awm e. Lam atang hian hmang hmasa tur khan ka hria a. Tur pawh ka hre vak lo a, lam din ve hrim hrim ka pa nen zela kuala an tuna lungphun kan buatsaih a, kan hmuh hi kan lawm em em a, han in puahchah leh in buatsaih dan vak pawh ka thiam lo. Amaherawh chu an hun hmanunga lo din ve hi ka duh a. Vawiin chu ka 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 huphurh lutuk a. Lung a leng thar em em a ih ka dawn tho a ka ka sawi tam ve lo ang kei chuan sawi tur pawh ka hre lo ih inzawm em chungah hian em em kha ka ni sawi ve duh hrim hrim a ni e. Kei hi Rozami ka ni a, Upati Zasiama nupui min hre lo te pawh in awm thei a. I mi rawn sawi ang khan a sawi tur kha kan hre tawi lo em em a, kei pawh nizanah dak tih thleng khan ka ngaihtuah ve ni hmu thei lovin mahse Khati chen chen ngaihtuah a tih kha engmah sawi tur ka rawn hre dawn lo va. Vawiin ni a kan pa leh kan fapa hriat rengna lungphun min rawn hmanpuitu lo kal khawm zawng zawng te in zabaia chungah hian kan lawm em em a, tin keini chhung hi a mi tih loh ang hian kan awm a. Hei tun tun hunah pawh kan kawm thang thang leh a nia, he lam in chhak lama mi in hnai ber a ni a, vawiin nia khu lai deuh hlekah he Dinthar veng kan YMA section ah chhiat tawk inthum an awm a ni tun hnai te ah. Chutih karah keinin tun hun hi kan lo ruat tawh si a tih loh theih a ni tawh si lo va, chhiat tawk chhungkua zawng zawng te pawh kha in mi hriat thiamna kan dil a, tin kan pa kha 2022 March ni ruka boral a ni a. Anna kan han hriat kha thla thum leh ni 22 chiah kan inenkawl hman a, Pathian malsawmna kan dawng a, enkawl em em pawh ngai lo khan a awm a, nili chiah kha buaipui ngaiin a awm a, tin kan fapa lah kha inenkawl hman miah lovin tiang kha kan dinhmun a ni a. Khang lai daih kha kan sawi lawk ang a, kan pa kha Covid vang lai a ni a, sorkarin mi 50 bak awm phal loh a tih lai a ni a, Covid kai pawh hlau loin min hmangaihtu leh lainattu in lo pungkhawm a, khang te kha kan hre reng a, kan lawm em em a, tiang khanin kha hri hlauhawm tak karah khan In mi tuam hlawmna leh enkawlna zawng zawngah khan lawmthu kan sawi a, chu mai a ni lo va, a vawiin ni thlenga min hmangaihtu leh khawngaihtu khaw hrang hrang atangin a chhim leh hmar lam atang te, thlang lam atang te, Thenzawl te, he Serchhip khaw chung atang ten min hmangaihtu heti zat in lo kal khawm hi kan lawm em em a. In hnenah lawmthu ka sawi a, tin vawiin ni-ah pawh mi tih dan loh ang takin hei kan branch-ah chhiat tawk an awm avangin Kohhran helai BCM Kohhran bungrua hawh chhuah ngai loh te dan lo angin Kohhran ten min han hawh chhuah tir te pawh hi kan lawm em em a. Chhiat kan han tawh lah hian Tlaivar pui ngai hlir mai hian kan awm a, hreawm kan tiin kan inthlahrung em em a, he Dinthar Branch yma leh Serchhip mipuite chungah pawh hian kan lawm em em a, lawm thusawi tur hlir hi kan nei a, vawiin nia ka sawi thiam lo em em a, in mi hriat thiamna. Ka rawn dil a, vawiin nia he kan hun min rawn hmanpuitu lo kal zawng zawng te, in mi khawngaihna te, in lainatna te in rawn lantir a, tha leh zung sum leh pai tam tak sengin in lo kal khawm a, kan lawm em em a, in mi hmangaihna te, khawngaihna te hi lawmthu sawi sen loh kan va a ni. In thatna te, hmangaihna mite tan malsawmna in nih zel theihna turin Pathianin malsawm theuh che u rawh se. Tin, vawiin nia chawhlui kan siam te khawngai taka min kilpui theuh turin kan ngen leh bawk che u a ni. Biak. Awle, hei ka nu sawi te lawmthu te kan bialtu pastor te pawn a sawi tawh te kha nia ka nu ring anga hun te thasik mi a ni a hei khua tlai chak a chuvangin kan ring anga lawmthu sawina zawng zawng kha Chu bakah chuan kan sawi hmasak ber duh chu Pathian hnenah hian i kan chhungkua hian lawmthu sawi kan va nasa em em a ni tih hi kan sawi duh a tin a pahnihna kohhran hote chungah kan lawm em em a. Hei PKP te vawiin ah pawh ni lengin min buaipui a, tul ang zawng zawng engkim min tihsak a, heng te hi kan lawm em em a, keini kan that hnem loh teh reng nen an ni min hmangaihna leh min khawngaihna vawiin ni ka pa leh Matea hun hnunung kan hmanna ah min buaipuina ah lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni tih kha hmasain kan sawi duh a, chuan kan sawi duh a chu ka pa bik ah hian tlem han luh lawk ka duh a, an mahni puala hun hnunung a ni bawk a, i sangkhat chukua 72 ah Ka pa hi Supply Department ah sawrkhar hna ah a lut a, tiang chuan chhipphir ah tiang khan awm in kei pawh hi chhipphir a piang ka ni a, i ka pa chanchin bik a kan tarlan ve duh mai mai pakhat chu chhipphir a AO charge la a a awm lai hian Sakei hi a ai leh tawh a ni. I hei hi mi tam tak i in khawvela kan hun hman chhunga kan tih zen zen loh te pawh ni ang ti ila a mawi lo zawngin min lo ngaihsak lo ula. Khang te kha ka pa chanchin a, kan tarlan ve duh a ni a, kohhrana rawngbawlna leh khatiang ang zawng zawng chu rawngbawlpui te leh midang te pawn in sawi vek tawh a, tin chu loah chuan he O Charge a lak lai khan Chhipphir khuanin High School an mamawh em em a, khatih lai khan High School a la awm lo va. Tichuan, ka pa board chairman na hnuaiah hian High School kha private in an han din ve a, khang te kha ka pa history a kan tarlan ve chak a ni a. Thi ti laia kan pu Pu Hmangaih Chawngthu i Professor pension aw khing te pawh khi school ah chuan an thawk nghe nghe a chung hun lai chuan tiang khan a ni ve a tin a. Kan sawi leh duh pakhat lawk chu a mawi lo zawngah ngai lo ila an hun hun hung a ni bawk a. Chhip phirah khan AO quarter, AO tlang an tih kha khitah tlang sangah chung hun lai chuan a awm a. Umm. A han fal em em mai a. Ka pa kha khang lai khan umm U Rochhuma te a bai nem in kan sawi anga bualpui lam ami hei a lo kal lo va, ani chin a U Zoa nau kha a ni a, Pa Zoa an tih kha mi nau te. Tin, kan Pu Zo hminga pawn lamah khian a thu in ka hria a, an ni te khian an han riahpui ve zak zak thin a, dinhmun kha tih lai khan a ral buang lo em em a, I hrianga upa zawk te chuan Dolung leh Tubo inkar a awm te pawh an nihna chen a awm a, tum khat pawh ka pa sawi ka hriat reng thin ka thi teuh khawp mai a ti a, amah chauhin quarter a riah zanin a underground han ti mai la mi pawhin an sawi loh tur a ngai ila a hun a liam tawh a, khang Ramhuai sipai kan tih te khan han luh chilhin ti khan amah chauha awm lai khan tiang khan an han luh chilh ve a, ah eng eng emaw sikret cartoon leh khatiang ang te pawh an lak sak ve a, ka thi dawn emaw ka ti tawh a ti a ka pa in khang lai chuan kan sawi leh duh lawk chu bank kha hmun tinah a awm ve lo va. Thingtlang angah phei chuan bank pawisa dahna kha a awm lo reng reng a, khawpui deuh chauh a awm thin avangin AO Charles la a hminga khatiang ang chi ho chuan sawrkar pawisa kha an kawl mai zel a ngai a, chuvangin an dinhmun kha a ralmuang lo ve em em a, i Pathian khawngaihna vang liau liau a ni. Vawiin ni hun kan thleng hi te pawh a ti a, chung chu ka pa chanchin bik a, a tam takin a kan la hriat loh kan tar lan ve chak a ni tih kha kan sawi duh a, mi pawi kan sawi lo turah kan ngai a ni e. Tichuan Mate bika hi kan tar lan leh duh chu hei ti hian naupang tein doctor Ti hian an han zir zo ve a, ah thil dangah chuan an fel lo em em ang, in hre vek khawtlangin veng tan veng mipui te leh a ser chhip ang te pawn in hre vek a, in fel loh zia pawh amaherawh chu mate nun bik a tha ka ti em em mai chu office a A mi chitin mi chi dang a hausa atanga a heta a hnuai lung ber thleng a, a lo dawnsawn leh a lo dawr dan hi a vawiin hun hmunhungah hian a fak awm ka ti a. Tin, a boralna hmun ngopa a han awm chhung rei lo te ah pawh a hun hmunhungah han hmanna kawngah hei an nu te nen kan han kal a ni a, hre lawk lovin tiang khan Khangah te pawh a han khatia han awm lo chiah kha tikhan an rawn kal a, nu berh te te a kan ngaih te, a damdawi min zawh kha ka ngaih lutuk a ka dil leng ka lo tih lai mek in ti hian rin loh deuhin a lo awm thut mai a ti te a, Kan hnena thu rawn sawi te pawh kha an awm a, hei vawiin ni ah hian Ngopa lam hi lama hla tham deuh hlek a, an rawn lang thei lo niin ka hria a, a lo hre pha i lo hre pha chiah lo mahsela a a bik takin Ngopa khawtlang chungah pawh he chhungkua hianin thinlung takin i lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni tih hi kan tarlang duh bawk a. Chu chu anmahni pahnih chungchang bika kan tarlan duh a ni a, tin, pakhat leh a mate bika kan sawi leh duh chu a a uitu te a tam tak an awm ve a, Pathianin kan tawng min hrethiam sela, kan veng te khatih laiin officer kan tih ang chi an la awm Tam lo ve em em a, khang zawng zawngah khan hei tunlaiah kan certificate engkim a dar, ration card engkim mai hi a test zel a lo ngai ve a, khang zawng zawngah khan a an ui ve hle in ka hria a, kan vengte pawh hian kan sawi duh a, khatiangah khan he in that dawn dawn hian eng emaw Khatiang a ngaih hun lai chuan an rawn ti a, a nupui fel tak a nei a, Kimin Zo takin a lo dawl zel a tih ang khan khang zawng zawngah te pawh an ui der ve em em in ka hria a, he kawng tam takah kohhran leh thil dangah te a Pathian ina a beisei ang ni pha lo mah sela, mihring kan khawsak leh nun hona kawngah a puitu tam tak a nei ve tih ka hriat khan ka lawm hle ni tih ka tarlang duh a, tin ka pa bik chu a hun hunhung hman dana kha ka nu in a rawn sawi vek tawh a, i kha kha ka ring mai anga ka sawi nawn lo anga. Tin, Mate bika hi a tawp bera ka tarlan duh a chu a hun hnuhnung hman dan hian min ti lungchhia a, vawiini thlengin kan ngaihtuah chhuah chang apiangin i kan mittui a la tla thin a ni. A chhan chu Serchhip atangin an nu te nen Lalbuaia hi motor khalh ah kan hmang a, hre lawk miah lovin kan tlan chho a. I engmah nat pawh kan hre lo va, amah han hruai thlak tuma han kal mai kha kan ni a, kan motor in kan tlan chho va, kawngah pawh kan inbia, kan inbia a selin kan luh hma pawn an nu nen pawh an inbia a ti khan engmah kha tiang tur a ni tih kha kan hre lo va, kan hma lam hun kan hriat lawk loh zia chu chiang hle in ka hria a. Te pawhin a hreawm mai thei lo, hrethiam mai dawn e. A stand a awm si lo a, tia kan ken kha chuan kan ti ri lo thei si lo va. Hei khua te vawta hun thut ngawt ngawt tan phei chuan in thlahrun awm duh viau mai a. Marawh chu i thuchah tawi teh tal han sawi ve kha ka la duh tan si a, min lo hrethiam ula chuan rei lo turah ngai ila. Hei hla te pawh kan nasa leh zel turah te pawh ngai ila a tha awm e. Le upa ti za siam a hi ni chin a, upa ramchhana hnen atanga kan ngaihthlak ang khan amah a thih khanin a vuitu ka ni a, biak inah serchhipah kan vui a, tin Doctor Ti Zalian Zela hi ka vui a ni bawk a, tiang khanin he chhiatna kila mihring lam chan a ni ang chu ah hian ka tel thuk ve hle a. Tin, he Pastoral Ministry ka tan tirh a ka awmna bial a ni a, hei hi tah hian nu ber a thih khan ka awm bawk a, tilai hmunah khan tiang te kha a ni a. Thil mak ve ang reng tak ni te pawhin ka hria a, a vuitu pastor ina lungphun hun an hman a kha thil vang tak te pawh a nih ve na lai awmin ka hria a. Marawh chu anni pa fa leh an chhungkaw chhanah hrim hrim hi chuan vannei pawh ka inti ve a. Sawi ang khanin Upa Ti Zasiama hi ka bul tan hun a kan hruaitu pawimawh a ni a, Kohhranah te, Biala leh ABC ah, ABC ti ABC tu, Bial ti Bial tu, Kohhran ti Kohhran tu ah khan kei chuan ka ngai a, tiang chuanin a ni kaihhruaina leh enkawlna hnuaiah khanin rawngbawlna kha kan han tan chho ve kha a ni a. Ngaihawm hle ka hria a, mizia tha tak tak han sawi tur te pawh ka nei amarawh chu thil dang sawi tur ka nei vangin ka sawi vek hman dawn si lo va, mi mi fai, mi thianghlim hei thianghlim tia hemi taksa thianghlim ni veng vawng kha a ni tih kha kan rilru chuan kan la mithla thei vekin ka ring a, i committee na te leh inkhawmna te reng reng a han ding tur a thu tur te hi a Tian a kut hian a phiat a, a chhem a, a dawhkan kha aw khatiang vel hi la mithla thiamin ka ring a, khatiang khawpa mi thianghlim kha a ni a, kan hre theuh awm e, a lunglen thlakin a ngaihawm viauin ka hria a ni kha. Tichuan a fapa Zela hi kan lung tuna lungphun tho mai, hei hi rawngbawlna kawngah chuan kan awm ho rei vak man lova, a naupan thu ah pawn naupang deuh va heta ka rawn awm leh hi chuan Doctor a lo ni tawh a, hna a lo thawk tawh a, chuanin i a langsar zawnga thil ti phawr phawr mi a ni lo va, a nungchang kha hmuhnawm ka ti em em mai a, Kohhran hnatlang kan tih ah te hian a rawn tel hian hlim hmel tak hianin tawng tam lo hian a thawk mawlh mawlh thin a, eng emaw tul thila ka han biak hianin i hlim sang hianin mi a be thin a. A nui hmel, a hlim hmel leh mi inngaitlawm a nihna kha thinlungah a awm reng thin a ni. Le, hei lungphun kan nei a, chanchin chu kan ngaithla tawh a. Hei an kalsan bik takin nia Pi Zampuii te, hei Kim Kimi te, an tu leh an fa te vawineah hian in fakawm hle in ka hria a. I nu ber nu nih thiam takin fate tute kil khawmin a hui khawm thiam em em mai a, fate pawh tiang hian in pumkhat that takin an awm a, hei kim kimi ngei pawh la naupang tak a ni a, amaherawh chu a thei ang tawkin kohhran lamah te leh hei a hnathawhna lamah te pawh tih a ni ang chu a phak tawkin a rawn chhunzawm ve reng a, tiang hianin. A fak awmin ka hria a, Pathian malsawmna in dawn pawh a ni. Vawiina lungphun te pawh hi hei eng nge rilrua ngaihtuahna hrang hrang awm thei dinhmun te pawh a nihna lai a awm e. Marawh chu rinrem takin, fel takin, inlungrual takin hetiang hianin hun in han tih hi in fak awm ka ti a, in chhuanawm pawh ka ti em em a ni tih kha ka han sawi tel duh bawk a. Le Mizo rilruah hianin lungphun kan tih hianin hriat rengna lungphun kan ti a, thenkhatah chuan hun tawp kan ti bawk a, tin a kawh dang te pawh rilruah chuan a awm mai thei e. A enga pawh chu ni sela nge a eng ber hi nge pawimawh ang tih hi ka ngaihtuah a. Lung kan phun a, ka nu leh pa te lung kan phun khanin ka phur em em mai a. A unau thian zaho te chhung leh khat te kan inhmu khawm a, marawh chu kan han phun zo kha lung ka lung a leng ta tlat mai ni chu. Kan chungchang thu miten an sawi chhawn tur a hi kan hnutchhiah ve theuh a ni. Thenkhat te chu a tha, thenkhat te chu a tha lo deuh. A tha te ah pawh thenkhat tan chuan tha lo lai tam tak kal kawp reng a ni. Chuvangin a mihring nihna ngau ngau ah hi chuan vawinia kan lungphun chhan ti mai ang, Pu Zasiama leh Zela te inhmun pawh hian chhut ta ila, thenkhatin kan fakna phenah khan sawisel tur hmu tam em em tu pawh kan awm ang. Amaherawh chu he lungphunah hian kan hriat tur atan tha ka tih chu tawngtaina ka rawn sawi tel tawh ang khanin a pawimawh ber zawka chu mi tling lo te, mi fel lo te pawh ni mah ila, Tlinga min pawm a tlinga min ruattu khawngaihna avanga chan tha min chantirtu Lalisua zawka hi a pawimawh chu niin ka hria a. Chanchinah pawh ka chanchin ai chuan Lalisua chanchin hi ka tan a pawimawh zawk a, ka engkim ka nihna a ni, ringtute inghahna a ni. Zela ai khan amah khawngaihtu, amah chhanchhuaktu a kha Lalisua kha a pawimawh zawk a. Chutiang chiah chuan Pu Zasiama ai khan chatuana natna reng rengina a tih nat tawh loh tur, cancer awm tawh lohna, sawiselna awm tawh lohna hmun thlen tir theitu Lal Isua chanchin kha vawinia hian he hmunah hian i dah pawimawh ang u tih hi keimahni ho leh kan chhungkua heti lai chhungte chungah pawh hian ka chah duh a ni. Chu chu Kan tawngka chhuak pawimawh ber ni rawh se, Lal Isua hi a fakawm a ni. He chhungkaw tanah hian an tanah khan a fakawm a ni. Chutiang zelin keini pawn kan na tawng zel dawn a, kan nun atana pawimawh ber chu Lal Isua a ni tih hi thil dang zawng zawngin heng Cabinet lamah te, District lamah te mi pawimawh tak tak hi ka lo vui ve tawh a, amaherawhchu, Chung zinga ka rilrua awm thin pakhata chu khawvela kan thil tih that chanchin zawng zawng aiin Lal Isua kan nuna awm chanchin a hi hei hi a pawimawh ber chu a lo ni zawk thin. Rei lo teah a lo ral mai dawn heng kan chanchin te hi chu thla na thlen rual rual khan kan sawi peih lo. Amaherawh chu ding reng tur chu Lal Isua a ni tih hi chu chu kan nun nena a inzawm hi a va pawimawh teh lul em tih kha a pakhatna a ni. A pahnihnaah chuan china kan chhiar ang khan eh hei Lal Isua'n chiang tak maiin a sawi a, khawvel zawng zawng mihring inghahna chu Lal Isua a ni, nang leh kei inghahna chu Lal Isua a ni. He kan chhungte Pu Zela te ah Pu Zasiama te chungchang thuah pawh hian a tak takah chuan a eng an engmah kha kan chhuan tur a awm lo re tun hunah hian kan duh ber a chu an chan a kha chu chu khawngaihna avanga an chan a kha a ni chu chu kan duh ber a ni chumi ah chuan hei Lal Isuan a sawi a kan inghahna ah chuan. Kei hi thawhlehna leh nunna chu ka ni, tu pawh miring chu thi mah sela a nung reng ang, a ti a. A thlamuan thlak ka ti a ni hei hi. Keimahni felna leh kan thil tih kan thiamna avanga tho leh tur kan ni lova, mi fel, mi sualte min ti feltu, min ngaidamtu Lal Isua avanga kan tho leh dawn a ni. Chu thawhlehna chu thawhlehna tha kan tih a kha. Chatuana kan thawhlehna ni china vanram an khaw chanchin tih rawn sawi khami kan chan theihna tur a kha Lal Isua vang a ni. Hei i tihian ka ngaihtuah thin a, ka sawi ve fo thin a. Thihna reng reng rengah hianin hei kan han thi a mihring chu kan thi a mithi chan kan chang ta a ni. Tunah kan han sawi a kan ngai em em a kan rilruah chuan thar mah sela Pu Zasiama leh Pu Zela kha an thi tlat kan sawi piangin fam chang ta mithi thi tawh tihah khan an tel a ni. Amaherawh chu Pathian thu ah tak chuan lehkha kha chu mihring lam chan, mihring tawng a ni. Nimahsela, hetah hian thi reng si ah nung hming pu he ti lai thu puanin a sawi ang letling khan nung reng thi hming pu mai kan ni tih a hi. Vawinia hian chu chu kan chan a ni. Thi hmingin thi thanin kan thang a, thi awmin kan awm mahsela Krista ah chuan kan nung a ni tih a hi. Chuan vawinia hian kan lo lung ngai, kan kan lungleng, kan kim tawh lo a nih pawhin beisei tur kan nei a, chu beiseina chu Krista ah thi angin mihringah chuan thlan a inphum mah ila, chu chu kan thi lo va ni. Thi hming kha kan haw a, kan pu mai chauh a ni, mihring chawng a ni. Kal zel ang u, thu kan sawi te Lalpan kan zah tan mal min sawmsak theuh rawh se. Le na than sa kha awm a, van hmun ropui hmangaih ram thi tih kha ni a, hei hi a harsa lo tura ka ngai a, hmun thenkhatah hi chuan a harsa thin a, a tawpna te ni pawh kha kan ding ang chu te ro i han ding teh ang aw, a ding chuin chumi zawh chuan kan la din reng laiin Doctor Ralthawnga malsawmna a awm ang. An ni hnena cheng ve turin khawvel thil te chu paih la. Chuvang chuan chaw ei turin kan in ngen vek a, kan insawm vek a ni. Aw kut sil duh tan thlang lamah leh chhak lamah hian kut silna tur a awm a ni tih kha hriatai la thlawr teh. Khawngaihin aw inkharna dal deuh eng emaw thutthleng kha tum ni sela a tha ang a aw. Kan ei vek thei turah ngai ta ila tin khawchhung te pawh kha tumah haw darh lovin chaw ei theuh turin kan insawm tak meuh meuh a ni. Tin motor lo kal te kha khawi taka a tlan zai sak turin kan ngen fo a ni. Aw khua a la tlai lo a nia, helai hi dap deuh a, khua lang tlai deuh a, tunah hian dar hnih leh chan ve vel chauh a la ni. Chuvang chuan hmanhmawh thlak lutuk lo turah te pawh ngai la thawm e. Tin, hei an inkar tan mek a, kan hei siamtuten an siam mawlh mawlh bawk a ni.